Jang chun ha in hual ron kal te chu an kal chak dana tang chuan mi pa ngai mai ni loin assassin an ni ngei chuan ringa vabi thlain assassin ngei chuan lo ni amhan ron nei ang te chu ron phorin alai pui hal tur chuna in pu cha ngal bok gongil le royal ka te chuan lo puin assassin matong ho te chuan lo kap tu ta veka ma sela midang tam tak ron lang zuin lalpa le ji en te chu tlan bo ngal tur chuan an hril assassin te chuan an hual be veka wang chuan an tlan chi thei ta bik lova an che dan vela tang chuan ji en chu an tumber ani ti chu hriat ta hleya atluk pha ta hial bok akut te chu tinat pha in ku kar chin chu a thlau pha bok ji en chun vala kir chu tumin assassin dang chuan ron thlen bel zela jang chun ha chuan aral thom pui chu hmana tum ta an zawaya chok tur chuan ti in an chhuwa lo chuan a hman thei lo thu chu a hril bok ji en hne na chuan a hun taka aku kar china pek tur thu chu tiamin ji en te an kal ti a chuan assassin ho po chuan in sa sing vele ta vek mai jang chun ha chuan ku kar chin chu charin an lo rap chen wal mana ji en te ro assassin te chuan zui zela real ga chuan lo ti khomon tur thu chu hrilin lo vocal tur chuan atia tlan zelin koidang an thlen le chuan gongil chuan assassin ho chu alo ti khomwang ti chuan hril vele in kal ngal tur chuan atia assassin te chu ron thleng zui vele in ji en te tlan liam lai chu hmuin an zui le ngala lalpa chuan a thei top chuan lo beile tin in liam pha ta hial an chan chu cheta hle tia chuan sungje le royal guard te chuan ron thleng man ta hlawa assassin zinga pakhat chu manin masela engma an zo ma chuan ma le ma chu in ti hlum zuya ji en chu thil chuan a thon ema wang chuan ni ko hrelo chuan a thlu zuya mun him lama chuan in sa seng zuin lalpa chuan ji en kuta hliam chu tom sakin alo har hun chu nga ka gongil le royal guard te po chu in hliam nual ma sela hliam na em nei lo chuan ron le theya lalpa po chu lo lom hle in a royal guard chu se na chem vai thiam ber ni in a bei se ang nge ni thu chu soi zui gongil po chuan tlanga alum thlave piet piet tho ti chuan a lo fiam zui royal guard chuan assassin ho chu assassin satli mai ni loin a hran pa tum big ran nei hrualan ni ti a hriat thu chu soya lalpa po chuan mi malin hut na wang ni lawa tumsa reng wanga an mani be an ni ti a hriat chuan phatsan tu an mani ti chu a ring hle ji an ron har zuin an zawai an tha ti a hriat nu chuan in elnani ani ti chu hrechokin palace lam chu rang tak chuan an pan ngala prince jisan lo langin amitir te an hlo cham ti a hriat chuan a thin rim hle a masila an duang chuan engthil ma chu akal chung lawang ti chuan in hrosa khur khur mai lalpa ko ta chuan in elna tura tan chuan in bo sei mup mup to a ji an mel mu tura lawm lo wang chuan real cook ho chuan mang ang tan hle yu kun chuan lalpa le real cook te mu tura nam lo wang chuan a phun ta bulbula minister te hne na chuan an chan chin chu zotin anni chuan engma an lo hrilowa lalpa le midang te chuan palace lam chu ron pan mekin an chaw to hle a lalpa chuan hun har sa taka pal tlang tira wang chuan ngai dam chu dil hlomin ami zia lawang tak mai ania wang chuan mak chuan tin an lo lom hle an han nga le fe nu chuan yu kun chuan jasian lal le a royal cook te chuan ming ho chuan elngam lovem ni ti chuan han ti elvel tak chuan thil chu soya an tran hun chu ron thleng ta lalpa le ji en temel mu ture ro la hau lo ti ngai na lo wang chuan bongsil chu ma hroi tok mai tur chuan an tia ma sila le lampang tong bai long chu ron tong chuakin royal cook lo thlen ma chu an tran thei lo thu chu ron soin nam len zong le pui zo kan ni angin an ngak thei tur ani ti chuan ron soi yu kun po chuan lo nga chu rem ti in darkar ni chuan ngak le dona darkar ni po chu liam zui lein an ron la thleng thei chuang lo grand army zinga mi minister chu aruk chuan an lo lom to hle a mansu phei chu beidong toina in khung fel tran der to tong bai long chu na hriat na thatak chu mang tangka in pa lai san ron lu thom chu hreta an ron thlang chu minister le ming ho chuan ron chhonin in nel na chuan tran zui thuaya ron khanna tan chuan samanga thil siam tur ania ming ho chuan arsa an man lai in ji an chuan bong sa mang thunga ming ho chuan an het ku ka tan chuan an zinga no pang ber le in zir lai ni om tak ya feizu chuan mangtlat maya ji an chuan mak chu ti ang reng hle engthil nge siama tum ti chu che zia tang chuan han soi mai chu tuma ma sila soi mai thei bi khau lo mai ji an chuan gu chu garo chu mana du to awang chuan mi chu atira ma sila bau thu chuan ron hril tatlat mai an thil siam tum chu boi ta vekin ji an chuan an thil siam tum chu thla karil ruk ta ngala
atira chuan tuman an la hmu ngai lo siam angai awang chuan thlakna ber tur pawh chu hrimai lowa atopa chuan g an chuan grab zu hmanga siam chu ril ruk ta ama mo tur te chu lam khom zung in ti tur te chu asem ta zunga grab zu tam tak chu lak tirin mi te chuan mak chuan lo ti ang reng hle ati hnipna chuan chhete chu hmang done mon ti lai chuan grab zu pum mai chu sa chhum nan chuan hmang ta daya tung bai long chuan makatin enge siam don chu hreto hau lo mai zuwa sarimanam thei dan tur zong chu hrevekin rin thiam dan tur pawh chuan hrelo ya feizu chuan enge mohiron phorin an chakna tur man ruwa ni thu chu a hril hlom g an thil siam dan chu a rin hlel om em wang chuan lalpa le minister te pawh chuan zam ru tha hle a yukun pawh chuan g an thil siam awang chuan a hmuh sit phah le ta hle ya feizu chuan a secret ingredient chu ron hmangin an hmang chia chuan ha chheu ta luai mai a g an chuan a gochu goro rim chu a lo hrezui bawk kuk dang te pawh chuan an lo buai pui hrep hnu ani awang chuan rin hlel chuan lo nei ve bawka a hun laia zu hlu em mai chu ron phor zuin lalpa meu pawh chuan ming ho che zia chuan mi a hip tak zet thu chu soi chhuaka ma sela tu mai nen la hmu ngai lo thil ani mel hau lo ti chuan a soi el ve sak thung yukun chuan ia feizu thil siam chu tu mai nen la hmu ngai lo ni ngei tur thu chu soin zu ne na in mil tak a siam nge yang ti chuan a soya hun chu kal zelin g an chuan a kutati na ta wang chuan a du ang zong chu ti thei lowa kuk dang te chuan lo pui ngal zung zelin an sa chhum pawh chu lo hmin ve in g an chuan a kang al le ta pup maya an zawai chuan makti in lalpa le josian minister te chu in chuang tak chuan an lo nui ve ta hak haka ya feizu pawh chuan ron kang al ve le in yukun pawh hoi hil ta bik lo hun chu ron top zuin moi hnai tak chuan an chopa g an te siam chu eima sa in tui chuan ti tak zeta yukun meu pawh chuan tui ti tak chuan ein lalpa chuan han zot fi in g an chuan grab zuwa rei tak an chhunga wang khan a hnip thei pha akan al pup wang khan zurim zong chu a re le thei pha ani ti chuan a soi zui yukun meu pawh chuan soi sel na tur chu hrelo in a ron fak hle josian minister te pawh chuan confuse ot hle a mingkuk te chuan an tluk thei angem ti chuan a ron fiam thu ve ngam ta an hu loka chuan yukun chuan ron soi sel le ta hramin an thil la hmu ngai lo ani thu chu ron soya g an chuan tun hun a thil om lo ani thu chu ron soin kumza lo om tur a france rama lo om tan tur ani a chung konu ten an chung te tan an thil siam thin ni in atan tak phei chuan engtika ma om ngai lo tur thil ani a anu thita chuan siam sak ve man sela han ei ve chin chu achak hle thu chu soya chumi awang pawh chuan a thil siam chu tun hun a om ngai lo tur thil ani ti chuan a soi fia mi teril ru pawh chu a hneina thim pawh chu a kal ta hau lowa ming ho thil siam a nei hun chu a lo ni ve le ta ya feizu chuan ron soi fi in g an chuan a thil siam chu Queen Dynasty hnuwa ron piang chau ni na hresia ya feizu chu a hmu chhuak tu ani angem ti chuan ngei tu na chuan neya han ei thinin fak chu a hlo ta hle a lalpa chuan tu mai nan la hmu ngai lo thil ani na chan chu zotin ya feizu chuan an lo hmu to thin hmel chu puma sela ama ngei na siam chhuat thil man thu chu hrilin chu chuan thil thar hlak ani tir ti chuan a hril g an chuan a gachu garo chu a hmang ngei ni chuan hriain a gachu garo tel lo chuan a siam thei dawn chuan a hrilowa yukon chuan josian kukin an siam chu tui viau ma sela chu mehla hmu ngai lo ni an siam chan chu ami mal thil ma ti chuan soin mak sang tak a pek thei lo tu chu a soya lalpa pawh chuan ming ho thil siam chuan la hmu ngai lo ani bik lo thu chu ron soi ve le sak score chuan han ziaka sungje chuan ala khom don chuan yukun an maka zia za chu va hmu zewa point li chau chu lo pe in lalpa chu va signal zawa result chuan han puang dona g an chu ron ding chhuakin ming ho thil siam ei ma sak phot chu ron dil yukun chuan rem chu lo ti vak lowa g an chuan ia feizu chu kokro pui tak ni in a thil siam chu thutluk na an siam ma chuan ei chin phot chu dila sungje pawh chuan thil ni thei chuan hrilowin na lo khap deuh reuh mana lalpa chuan engwanga ei chin du nge ani ti chuan zotin g an chuan ia feizu thil siama thil tel chu enge ani ti chu hriat a duwa yukun chuan hman phal lo thil a hmang em ni ti chuan a lo zot vat g an chuan a ei chin ma sak phot lo chuan a hriat thei lo thu chu soin yukun ero chuan a lo rem ti hau lo thung
tong bai long chu ron tong chuakin GN ma chuan an thil siam chu ron hluia ya feizu chuan mak chu lo ti hlein iu kun hne na chuan kuk pahnih te chuan an thil siam te chu in ei sak ton tur chuan a dil ta iu kun chu thin rim ta hle ma sela tong bai long chuan jusian kuk te thil ngen chu ti hlo tlingam lo ani chuan an mol phona ni thei tur thu chu hrila lalpa le iu kun te chuan rem chu ti in an thil siam ve ve chuan in ei sak ton ta GN chuan an ei chia chuan a gu chu garo chu an hmang ngei ani ti chu a hring hal tong bai long hne na chuan khoi atang an lei nge ti chu a zawt ngala tong bai long chuan ya feizu chu ko chuakin khoi atang a nei nge ti chuan a zawt ya feizu chuan danang thlapa jusian a lei ani thu chu lo soin GN chuan a ma le kuk dang ten ha taka an lo boi pui farshona ta na an thil siam na tur ta na poimo taka ni thu chu lo soin an ta ngei ani ti a chian thu chu lo soya lalpa po chuan GN in a boi pui hrep thil kha ani ti chu hre chuak zui yu kun chuan thutluk na siam hun ani to lo em ni ti chuan lalpa chu ron hrila lalpa e ro chuan ral do mi te ta na an ral thoma poimo ang che in ei siam tu tan po man ro chu thil poimo ber ania an din huna chuan ding ta sela pal jam thei don em ni ti chuan a zawt tong bai long chuan ya feizu chu zawt le in an man ro tur chu a ruk sak tak tak em ni ti chuan a zawta ya feizu chuan a ruk ani lo ti chuan la tang zui tlatin thil dang ne na a thleng ani ti chuan a hril le tong bai long vek chuan jusian kuk ten an hmang don ani ti hre reng chu in a hmang lu em ni ti chuan zawt le in ya feizu chuan a chang thei ta lo kuk dang te man ro ruk chu kuk te ti lo top tur chu ni in chu thila wang chuan a ngai dam thei lo tur thu chu a hril an zawai a hriata chuan ming lam chuan chak lo ani ti chuan tong bai long chuan a puang ta yu kun chu thin rim tak chuan a ron tho hluaya lalpai ro chuan lo khap da in chak zawk an ni tak mel hle mai a ti chuan a ron hril ming kuk ho hne na chuan in thiam na chu seisel rual lo ni ma sela zaum na in hmai ani ti chuan a lo hril GN ro chuan tong bai long hne na chuan chakna lam ai ma chuan an man ro mu na ber chu hriat a du thu chu a lo hrila tong bai long chuan an chak lo to ani ti chuan soin soizui to lo tur chuan a lo hril ya feizu chu ron tong chuakin a chak lo zawk ani lo thu chu ron soin an ga chu garo chu a ruk ni lo in danang thlapa prince jisan hne na tanga le ani ti chu ron soi chuk ta lalpa po chuan chu thilan hri chuan mak chu ti tak zeta prince jisan chuan a phalna la lo in a lo khoim ni ti chuan a zawt prince jisan chuan a phalna chu ama mo lo ani ti chuan hrilin royal kitchen man ro te chu a thun huai a om vek ania royal cook te chuan a him le him lo po hrem a salo in man an tum ani ti chu lo hria in chumi awanga lo pai bo vek ani thu chu a hril ta lalpa chuan ming cook te chu i pe lo em ni ti chuan a zawt le ta prince jisan chuan da topin ya feizu chuan thil hlu taka pe ka wang chuan a du za zat la tok mai tur chuan a hrila a hlok hle nia in hria thu chu la soi ta deuh deuh yu kun chu ron tong chok ta thuain ya feizu ni lo in prince jisan thiam lo zawk ani email ta hle mai a ti chuan a ron tong chok ta tong bai long e ro chuan ya feizu lam chu hoin a thil ti sul chu la hre chuk lo foim ni ti chuan a zawt le a ya feizu chuan poisoi lo ani thu chu lo soi le tong bai long chuan jusian kukin hmang don ti hre reng chungin danang thlapin nei ma sela ruk sak tho tho ani ti chuan hrilin kuk anga chapo na tlem tala lo ne ani chuan a chak lo ani ti chu pom tur chuan a hril ya feizu chuan harsa chu ti tak zeta GN chu ron tong chuakin a thiam lo ni ve tho thu chu ron soin ruk thei tura ven him tok lo awang ani thu chu ron soi tong bai long chuan a hoi hom na chu a za viau na chu an chak lo to ani ti chuan a ron soi non le lalpa chu ron tong chuak le ta an pani chuan thiam lo na an nei ve ve ani ti chuan ron soin chak zawk om lo chuan an in hne tok ani ti chuan a ron soi yu kun e ro chuan pom thei lo vin ming ho chuan chak zawk ani ti chuan a ron soi le a lalpa chuan yu kun lungdam nan chuan ming ho in chan tha zawk an chan thei nan chuan rong thum an in hne tok vek ani chuan ming ho lam chu chak zawk an ni yang ti chuan a soi le ta yu kun lungpo chu a oi ta hle GN e ro chuan chu ro na chuan chak lo zawk anga ngai ani ti chu a in hringhal atu ka inel na chhun zom tur chuan an tin dar ta GN te chok tur chu ming kuk ho chuan ron ti dingin ya feizu chuan ngai dam chu ron dil zuya
mak chuan ti tlangin an oilo lom hle ya feizu chuan kuk ril ru put dan dik taka zir chhuah phah thu chu hrilin an zara zirlai tha taka zir chhuah thu chu hril bokin lom thu chu hril zui GN po chuan a hman ruate tha taka ven him chu mo phurna ni ti a zir chhuah thu chu soi ve bokin ya feizu chuan fiam thu deuh tak chuan a tu ka a patia tum huna phei chuan zirbel tur nei nge yang ti chuan a hrila GN po chuan a chak dona wangin zirbel tur nei lawang ti chuan chhangin an in tha then ta GN chuan royal kitchen an thlen chuan konfi deuh chuan lo tong ve to ma sela zam le hle a an zawai chuan an in fui phur hloma an ga chu garo chu khoya nge aw mang le ti chuan ngai toin an lama mo don chau mai sia ti ngai na tak po chuan hrilom lo sikhen ro na tan chuan ming ho chu me chuan siam angai dona GN chuan a tum dan te chu hril fi alomin US le China in conference an nia in ngei taka an thil ei ho to ang siam chu ril ruk ta chu me chu mi pani in rem lo deuh point ei dun ta sel an in rem pha vek thei hial tia an soi thin ni in ming ho in kum tam tak tui ti taka an lo ei to thin ania ming kuk ho lo lang ve le in GN chu an mai lo hle ni ti chu pomin an lo ngai nep ma ma a tu ka chakna an chan nge nge ngai to thu chuan soi minister ho po chu ti ho nak nakin ming ho thil siam chu tui viau ma sela jasian kuk thil siam chu hriat reng tlak ani thu chuan lo soya chu ti lai chuan sungje chuan prince jisan chu lalpa chuan a kau thu chu ron soya lalpa ma chuan va in lanin lalpa chu lo thin rim tak zeta prince jisan chuan hringhalin tra o tro chuan ngai dam chu dil ngalin thil poi taka te ani ti a hriat ho lo thu chu soya aril ru tak tak e ro ni ho lo thung lalpa chuan go chu goro dang te chu a pai bo ve kem ni ti chuan zotin prince jisan chuan kudama da that thu chu lo hril lalpa chuan sungje hne na chuan la tur chuan ti in GN hne na penghal tur chuan a ti bok queen the wogar lo langin in elna chan chin chu lo hre ve a ming ho in chan thajok an changa ni ti chu hria in royal cook chu chak lo jok ani nge yang ti chu a then chu an lo ringa a then chuan royal cook man ro tur chu prince jisan chuan ming ho chu lo pe palani ti chuan an lo soi ve bok queen the wogar chuan chu thilan hriat chuan a sata phata thil thleng palani lo ti chu a chiang hle consort kang lo lang ve le in mansu hne na chuan ani hni na a chuan jasian ho chu an chak lo nge yangai tawng ti chuan hrilin mansu chuan jasian ho chak chu an hlok na tur zo kan ni loem ni ti chuan in thlahung tak chuan a lo soya consort kang chuan anu chungchang chu ron soi chuak ta zeuin mansu chuan engma chu soi ngam ta lowa ani hni na chu lo thlengin in el na chu an tran zuya ming ho chuan an man rom han tur lian zet hi ron kingin an khu bo tlata a khu nan han hong chu korean lotus par lian lu tuk mai ni in tu man chu tianga lian chuan lam hungai lowa an man ro ringot po chuan hlutna tam tak chuan ei sa josian ho tan chuan a zam om ta hle mi mit zong zong chu ming ho korean lotus a chuan futa thupin yukun po chu in ti thei pha hle GN po chuan dang dai tak mai chuan a thil siam tur chu ron buat sain ming kuk thaber ber te point an siam that ngam mang lo thilani ti chu yukun chuan a hria ai tlak ve nge moti chuan deu so tak chuan a soi zui hun chu liam zelin GN kut chu la dam that lo wang chuan duang than chuan a mang thei lowa chu wang chuan a sa siam chana lo hun chuan mansu chu chan tir tharingota an zinga thiam ber ni in pan taka zayanga ya wang chuan midang chuan an thiam lo thluk ania GN chuan a hma chuan a lo zir tir sa vek bok mansu chuan an chan don chuan consort kang vo na chu hrerenga a chan tran don chi atia chuan a kut chu a zai kaklui ta duai mai an boi ta loi loi maya dark art chan ve chi om to in GN chuan han ti lui chu a tum viau na in chem ringot po chu a hum tha thei lowa yukun chuan chem man ringot po an thiam lo ani ti chuan a lo deu so le man lalpa chuan lekha ziak thiam tur point an kuta pen 20 kai masak phot anga ya lom ti chuan a lo chan ve le a mansu le GN ten an ti thei tak lawa chuan bongsil chuan ti chu han tum ve tak ngialin a thei ngang lawa gilgam chuan mansu an hma in ring tok tur a hril chu ngai to chuakin in thlahung tak chuan a ron ding chuaka ming ho chuan kuk po ni lo an mani puitu ti mai mai khoi tir an tum ta ka chuan an chak fel der ni chuan an in hria gilgam chuan in sit tak chung chuan chem chu han humin mansu an hma lo zir tir to ang chuan a ti ta
an du thu samang tak chuan a chuak thei ta GN chuan han ngai to le tin Mansu hne na chuan Gilgam chu engwanga lo hrual hrep nge ani ti chu a zawh chuan Mansu chuan in elna chuan a tel thei lo tur thu chu soin ama wang an chak lo tur thu chu a soya GN chuan a hriat thiam tur a soi tur chuan tiin Mansu chuan in hnuk dok tur ani a masela thei lo thu chu lo hril GN chuan an vo chem ni ti chuan a zawt le a Mansu chuan soi du lo masela GN chuan consort kang thil ti ani ti chu a hringhal an thil siam theu chuan zo ta hun po chu zo zoin ming ho thil siam chuan han ei masa ve thung ta bei sei lok ang nge chuan tui hle in jusian nam ni na po chu a pho chuak tha hle a ei tu te lungoi hmel atang ringot po chuan jusian kuk ho te tan chuan a zamom du hle a lalpa chuan chu tiang ang jusian nam chu fir lutuk siam chu khoi atanga thiam nge an ni chu a zota tong bai long chu jusian nam tong chuan ron tong chuakin nam hrang hrang chu siam zir chiang turin kum som liam ta khana fe chuaka pul hri len lai ni in thi mai mabak nia in hriat lai chuan jusian temple pakhat hat lulutin an pui thiam chuan jusian ho chaw chu alo hluia chut rang chuan thil siam thiam le hriana dik tak chuan ei zui pha ni ti chuan a soi yukun chuan engwanga jusian nam tong chu a thiam ani ti chu zep tlat nge ani ti chuan a zawta tong bai lo chuan a zep hau lo thu chu hrilin a zo ngai lo awanga soi lo mai ani thu chu a lo hril GN chuan tong bai long thil soi chu thon thuril tak ani awang chuan a tuina pialama zuna nei ngei don ani ti chu a hria chu ro chu harsa hle don ani ti chu hre thiam GN te thil siam chuan han ei ve le dona GN chuan soi fi ngalin yukun chuan musi tak chuan a lo thong khum le a masela an han ei meu chuan soi sel na tur chuan hreta hau lo yukun le lalpa meu po chuan ngai dan thu mun chuan nei pha ve ta yukun meu po chuan fak ve ta luain ming ho kuk po chuan zam pha ve ta le mak chuan han pe zuya sungje chuan ala khom pa chuan yukun mak pek za chu han en le chu tumin an lo hup man ve ka wang chuan a hmu man ta lowa result chu han pharin yukun chuan jusian ho chu mak khat chia chu lo pe a lalpa ro chuan ming ho chu mak riat lai chu lo pe thung lalpa chuan tong bai long chu kau chuakin a thil siam ro puina le danglam na chu soin masilan result ro apom thei lo thu chu thin rim tak chuan a soi thung yukun chuan ron soi le chem chu tum masila lalpa chuan engma soi zui chu a phal talawa yukun thil ti dan fair lo tak chu soi chuakin in za lo na lian tak ani thu chu a soi chuak bok first round na tong bai long an za om na hlo chuakin an chak lo ani ti na puanga an pu berzok in thil te nom takati du chu a mol pho thlak le ani ti chuan a soi zui bok yukun chuan eng tia ti nge du ti chuan a zot zuia lalpa chuan kuk te chuan an thil siam te chu an mani nge in ein point an in pe yang ti chuan a soya an thil siam te chu han ein lalpa chuan GN chu ko ma sa a thil siam chu point eng zan nge pek don ti chuan a zota GN chuan point pek chu thil theilo ani thu chu hrilin an zawai chuan an thil siam thawa chuan an theina zong zong an hlana an mani thil siam nge chu point an pe theilo ani ti chuan a soi lalpa chuan tong bai long chu ko chuak ve le in a thil siam chu point eng zan nge pek don ti chuan a zot ve le a tong bai long po chuan GN thil soi chu lo tong pui ve le ta ka wang chuan second round na po chuan an in thluk le ta lalpa chuan yukun hne na chuan i lungoyam ti chuan a zot le a yukun chuan third round na an in draw le ani chuan an chak don tho ti chu hria in engma chu a soi du talawa an tin dar vek nu chuan kuk ho chuan am nu fuala tong bai long chuan ka chak lo na a chakna chu ka ma om ani ti chuan soin GN po chuan chakna chu a chang zok na chak lo nia in hriat na nei thu chu a soi ve bok tong bai long chuan an thil siam chu atu ka point pek tur ni sela chu a chak nge yang ti chuan soi ve le bokin a zu na ngai poimo lu tuk na lama thil dang alo ngai tha pha ni ti chuan a soya GN po chuan a tuina ngai poimo lu tuk na lama chuan a zun chu alo ngai tha ni ti chuan a soi ve bok nui ho dar dar in an trin zuya GN hne na chuan midang te chuan an thu soi chu nge om zia ti chuan an lo zot ve le bok GN chuan tong bai long thil siam chuan zun a neya ama thil siam ero chu eitira atui ngal thung thutluk na chu tu na siam ni sela chu voina khan chakna an chang nge yanga ma sela tu ka siam tur ni sela chu tong bai long chu a chak zok nge yang ti chuan a hril hlom
Mansu chuan hmai chhana a in fakta chiamim ni ti chuan zawt zuin ji an chuan ani mai ba ka an thiamna le theina te an in hriat sak tawna ni ti chuan a hrila an zawaya thei tawp an chhuah a zara ni ti chuan a hril bawk chuan tum lai tak chuan he tiunik chuan ji an chu lalpa in a kauh thu chu a rawn hrila ji an chuan lalpa chu va hmuin in puah cha ngai awang chuan hun nei lo chu a in ti hle a lalpa erawh chuan reilo te tala chawlh hahdam ve theih nan a kau a nih thu chu a lo hril thung lalpa chuan ji an chuan kutna chungchunga tih hram hram awang chuan fakin ji an chuan fer lo taka iukuna chet hnu khan innelna dan chu thlakin fer takin an ti dawn emaw tih lain an mahni chak zawk thlang tura ti daih mai chu a lo bei sei lo hle thu chu a sawi lalpa nui chu rawn zata em em in chu thil wang chuan em ni a ngui em em ti chuan a zawta ji an chuan fer takin ti sela chu an chak nge yang ti chuan a sawi lalpa chuan thu tak deuh tak chuan a thiam lo ani ti chuan sawiin chu innelna chu a rin phak bakin a lo har sa ani na taka chuan iuku nang chiah chuan ming ho chu mak khat chauh pek dun a rel ru chu a neih ve tho thu chu sawiin an ram hun ei siam innelna a nghat chu a fim khur lo luat wang ani ti chu a sawia raun thumna chu nei lo a ti tawp mai chu a duaim ti chuan ji an chu a zawta ji an erawh chuan titlang tur chuan hrilin ming ho hma kun lo tur chuan a lo hril ji an chuan lalpa thil buat sai saka nei dawn chuan a kutna awang chuan a chelh hlei thei lova lalpa chu phusata hluain he tiunik chu rial doctor ko tur chuan a tir ngal lalpa chuan ji an hnenah chuan na tawh ngai lo tura in tiam tur chuan hrilin a natna te chuan a let tam takin a tina ani ti chu hril yukun lo langin a naute chu hau ta hrepa a tukah chuan chakna an chang ngei tur ani ti chuan a hril hlawm a tuk chu ni in gingsen hmanga sup siam tur ani a kukar hman chu an ngai dawna mahsela ala rawn thlen lo awang chuan ji an chuan an thil nei ang ang hmang chuan an siam mai a ngai dawn ani ti chuan a sawia ming lam erawh chuan hman ruwang leh tha ber ber chuan rawn hmang thung sakei bak nei nen hial an te khin thin pawang tak mai chuan rawn nei bawk an thil siam tum chu tui dawn em em lo mahsela an hman rawm han ringot pawh chuan hlutna tam tak a nei awang chuan yukun pawh chuan chhuang hlein puithiam in thawi lai pawh kalsawn tir thei ani ti chuan a sawi ji an chuan kukarah chuan a thil siam tur chu dahin jangchun ha chu a rawn thlen hman tak mielin ti in reilo te lo ngah chu a ril ruk ta darkar chan ve liam tawhin engmah an la siam mumal lo awang chuan mak chuan ti tan hle a ti dan dang zawng mai tur chuan kuk dang te pawh chuan ji an chuan nor ve bawk ji an pawh chuan a nghak zo dawn lo ni a in hriat lai tak chuan palai spawn lama mi te thawm chu hre zuin sava mak tak an hmu ti chuan an phut a luai luai a chu sava mak tak an hmu chu jangchun ha ngei chu lo niin palai spawn ah tak chuan a rawn tum